Movie kan tler ho tur hi kumsang ni somparuka ti chua The Ticket ti kha ani e. James achu middle ani a kumtam tak chung chu amudona pianga tong train pathian hena lom thu a soi thina tu khat chu zinga aron harle chuan amit chuan khwa mu thei thatlat maya an chung kwa chuan ngong ani na sadon hle ani pon lamte chu an thler kwal vela tuna chuan kumsom chung chat kho mu thei lowa om nuin pathian thil siam moi tak tak te chu a mu ve theita ani afapa jona ruma lutin avei khatnan afapa mel amu ve theita ani James chu loma wangin abianga amit tui alo luanga akut po chu a lemlu tu ka wangin a khurna sa hlebok atak ani aring theilo hial zok ani anu poi samilo tho chuak ne na chuan a mu theito thu chu alo hril ngal wata an pani chuan loma wangin in kwa pain an trap dun ta ani James po chuan hrilfianga ina a hrebik lo hospital lama adin mundik tak hrefia turin an kalta ringot mai ani doctor po chuan angai na renga hrebik lo James atong try chana angai veta ani in laman pan le nu chuan James chuan ama chawin atei velta a kumtam tak chutiang chuan ati theito lowa atan chuan a hluin a ropui ani thina ta ron thole ang hialin a in ngaya sam point chu mini chu cholla in James nen chuan ni lengin hun an hmanga apasalin a mu thei ve to awang chuan nuam lo ati jok helani James chuan afapa John school bang va hruaya afapa mit ko duk chu amu veta ani James chuan engwange ti azon halwata John chu skula chuan antitu da hle ti po a hrileta ani sam chuan James saril rutin at alwa wangin a hril du ngai lowa chu wangin James sian a hrangai tlat lawani zana lo ni chuan anin chartran na hmuna sam chuan a kalpuya James san amu thei nu hian chulai mun chu angai na MT ero a hre thei mai bik lo ma se hlim takin an lam du na ni in an thlen le nu in James chuan malak na tur thar ani thu chu sam hne na a hrilta chung zinga chuan an na a kaisan le in lian zoka in son po atelani ma se sam ero chu tuna an din huna hian alungoi tok em thong James po chu an na kala real estate ta bob nen thoken phone call lo chang tu an nia bob po hi middle ve thoni in James sangin alawan nei veri lawani ni khat chu an chung ko in vacation an mang hawa ma se amu thei nu hian a chung te kianga om chu nuamati lo sa thong thil thar a mu te chuan angai to na an la peng ri deu tlatani a mel thatak te chu a chuang thei hlebok zan khat po anu puile an fapa muthilai in hotel atangin a chuak ruwa klapa vakalin nulat chelo tak mai hi awatonga ani po chuan chia ti vak bik lawaniang an lam don nge sami nena an hole lam chuan zona mit dukna chan chu azot tange a sam chuan mi panau pang om khom na chuan thil thleng pa ngai ani thuin ale ko lo theang berin lo changa puitling in rol na chi ani lo thuin a chun jom ngal zat bok atu ka chuan amit del man ruwa ho chu dasbina apai veta a athona company a po chuan amit del la ya ala mu ngai lo mitla tak tak chu a mo chaw zel bok a boss chu mel thale nal tak ani ti te po chu a hrele ta zela conference room a mi padang om ve te po chu anin cheinal hlom le ani ti a mu bok chu tiang thom no in bel ve te chu a chak vele ta a sud le ve in lan moi le zual nan treadmill a le bok in chunga exor ala ta boka tuna chuan mi thar lak ang alo ni ta a na po chuan a thok rim em reng thawa an company a po chuan a tholoken a ming po a charta veo mai zan khat chu bob chu cheya an soma bob chuan James amason dan chu soin a fakna sa hle mai James ero chuan mundanga om dan chu a chung de hriat ve atan adu chelo thung sam chu ko hrangin a promotion lom nan kar thar a lei thu chu a hrila a lei ma a ama aron velo chu sam chuan poi ati hle a kara khalaya amit adel le mayang ti te chu a hlau dewani atu ka chuan John ate skula chuan James chu avakalta an principal a munua John athiam lo wang ni holowa kutuar tir to lo turin a hrilta mi amayani John po chu skula tanga hroi hoin dila an kala lim takin anin komta ani John school kalna po chu son aril ruka zirlai nung changmoi lo tak tak zinga selen chu adu holo ma se John chuan school thara hankal chu a hreang reng le thong
meeting nei na chuan an company mason na chak lo lutuk chu an soi howa James chuan an company boina chu mipui lam atanga arin na om that lo wang ni na ngai kumsari chung phone call a chan thina tangin mipui ngai dan chu hre chiang tok le a in ngaya an company chu million mutlu ang dewin a hria ani an malak dan turte chu an soi thoi boka a boss po chu sumdon na lam soi pui turin a somta ani James le Sam chuan mun changkang taka dinner an eiduna ma se Sam chuan chulai mun le boruak vel chu nuamati chialo John te school chungchang te chu soidonin John a school kalna son chungchang te chu an soiduna ma se James chuan alaka an nu fa chuan zebruk an nei ni na hria alung oilo hlemai atopa chuan an lam dun le ta thowa ma se James rilruwa chuan alut meu lawani an nu pain kar boruak po mu thein a thalo chhota bok James chuan arwa manna chu an hotu te hnena chuan a hrilfia an company in mipui rin na an hlo chhuat theinan zirna in le khotlang ba ka biak in thlenga an sum har satna sut ken pui tura malak arota ani an tumber tur chu company in hral ani thodon ani arwa manna chu an pom sakta a kai hroi tu atan an manghal bok zanlama chuan Sam hroi velowin party na akala an boss chelo tak po kha kalve in anin ngaina dun ve to hlemai an in a thlen le hnu chuan Sam hne na engwanga ama chu thlange ani azot ta phong maya James chuan Samin a hmangai wang ni lovin a khongai wang chuan ya ain ngai dewani an lam dun nunung bera chuan Sam chuan James chu nget takin akwa James an akal sanani chuan alo kir to don silo James chuan Sam chu a then tange nge a an boss chelowinen khan an cheng dun ta ani an project tharatan chuan ma an atran tabok sumlama har satna nei ho tran pui dan tur chu an han soifia Bob ero chuan trulati lo hle thung office ban nuwa Bob chuan achung te kalsana nun thar man chu enge an azota James ero chuan athik wang mai ani thu shilin akal san ta de ani nirei vak lo hnu chuan a malak na chu Bob pan dan atum ti a hreta a James a thinrim chuan Bob va moin bana avota ani ani angkum upato middel le ngaltan chuan anna mu le chu a har veu don ani James chu a campaign chunjom zela John chu James an hena awma ma se naupang lim thei tak ni thrin kha azia dang ta le thung a ko pui thar hena chuan a fapa in a hena chen a du lo thu chu a hrila an nu le pa te chan chin soidunin James samit delawang hian an nu le pa po lai nei ve mai ri an ni a che dana wang chuan pathianin a hrem mayang ti chu a hlau deuh chumi nu chuan Sam hena poisa pe turin avakala ma se alo omlo le atum lain aron thleng ve chia John chungchang soipui turin a soma ma se Sam chuan in chunga alu tir du talawani James chuan shromati tran hlemai anun thara chuan hlotlin ani ma se a chung ril nun chu arwa klat chi ani zan kha chu kar chunga tangin anin hlui chu awathira John ron chuak chuan ron mu in aron pana John chuan anu chu lam tura a chuat thu alo hril hnuwa zong turin akal veta ani Sam kalna hmun awathlen chuan Sam chu Bob nen tlim takin an lo lam dun lai awa hmuwa Sam po chuan alo hmu ani James chuan engma soi theilo chulai hmuna awakal ve na chan po a hre hek lo James chuan awa pana ma se Sam chuan Bob nen anin kara engma om lo thule James a thian ni chun chu sak adu lo thu chu soin a kian sana tu khat chu James a ko hmu dan chu aron danglam le tatlat mai doctor awa pan la in ani chuan thil danglam alo hmu silo ma se a ko hmu chu a fe lo le tatlat si ani a bel nu po chuan alo hre ve thuaya ma se James chuan na chu a thul du chuang lo a tho pui te po chuan thil dik lo chu aw mani an ring dewani amit a fe lo tul wangin a hna po chu a chel zui thei talowa a post chu dik zon an lo in thei top chu a thona company a hna chu a chunjom thei talowani a khumbula shrom ti taken a trap ta tlok maya pathian hena tong train ngai damadila tuna phei chuan chena turpo anei talo a thian ni chun Bob chu awapan taringota ma se alore thiap mai Bob adu thu samang chu Jameson anei veka ma se ain the dere tamai mai si Bob chu alo om ngeya James a mela tak mai chuan ron hnekin chuak turin a hril ngala a beise na om chun anupui hlui Sam chu apan le ta ma se akal konga chuan a khomhu chu fialo le zolin kong a mu thei talo
karatranga chuakin ke in akalta a reife akal hnu in sami chen na hmun chu awatheng ve ta hrama lung che takin ngaidam avadila ma se a chhuat tirlaya ngai tu em tu anupui hlui chuan alo pom du tlat lo ti chuan beidong takin khulaya chuan akal chuak le ta a tuna phei chuan akho mo chu athim vek to ani kan suang tuana le kan du thu sam te hi atak alo thlen hma lo chuan in hnem nan kan hmang thina thu fingte bung khat chang som thum pahnia mia te hlawhlin na in an ma ni ati bora lang alo tiang deuh hian mihring te hian kan du thu sam hriat lo kara kan don chang hian kan hmang thiam thin lo ani chu wangin pathian hena thil kan dilin thil eng po ka chunga lo thleng se lungoi zel ka ching to si itiang umyang